Chhuah hnihnaah khan thu bengvar thlak tak tak mai kan ngaithla a, sanghal chanchinin a hnu kan khar a nih kha. Tunah a chhuah thumna i lo ngaithla leng u. Ngaihnawm leh bengvar thlak khawp mai a kha sanghal chanchin te kan ngaithla nuam ka ti khawp mai a. Ini i han kah hleih theih lo leh i sa i ram vahna ah kha savawm chungchang te kha eng eng emaw te kan la sawi tam lo a. I i ram vah tawhna ah i sa kah chungchang ah hian mak deuh tun i nei tawh em? Sa chungchang ah sa han kah a bo ta daih sa tiang chhar kan ti te kha zawt fo a. Hi an hre fo mai a. Hetiang chi te hi i tawng tawh em? Tin eng nge awmzia ni hei hi? A tiang hi ka hrethiam lo kei chuan ka tawng ve lo ti mai la. Vawikhat saza ka kap a. Hei kan nau mama bulah pawn ka sawi a, a ruh te hi a khap dawn dawn hian a tla thla maw thisen nen kan chhar a hei chu a kan ei ngei dawn ni tia ka nu leh nu fapa phei chuan fiamthu deuh khan mahse kan chhui kan chhui a kan chhui bo daih mai maw tiang te chu ka thil tawn ve chu ni mai a. Pasal tha sakap thang in nia, sakap tam lutuk in nia kha ni han chhui bo thei daih mai kha chu. Nia chu chu. Sa hi a mak khawp mai maw? Dawn dawn a sei tla si maw? Hetiang hi kawr te bul kawr vel kan han thleng hi a hniak hi kawr ral kaina pawh hmuh miah lo te hi a awm mai mak lutuk. Hetiang heng te an thlawk bo nge ti mai tur khawp hian maw tui a chhuk zawng kawr hian zawh thla char char nge. Ni dawn tuiah maw sazuk te chu le an ching a an tia maw kei chuan ka tawng chiah lo na chu tiang hi lui zawh hi maw chhui har khawp hianin thui deuh deuh zawh hian ching a an tia ka hliam chhui hi tiang hi ka tawng lem lo a. Ani anmahni vengtu ni awm tak a naupang hnu tih te maw a chunga naupang chuang naupang zuitu awm tiang chi te i tawng ve tawh em? Kei chu a hmuh chu ka hmu lo a. Mahsela ih naupang hnu kan ti dawn nge ah sakuh hnu kan ti dawn nge sakuh hnu chi chu a hriat ve mai a tiang ang chi chu hmuh zeuh chang chu ka nei a hei chu va mak viau ka ti savawm hei hnung lam ke hi chu mihring ke nen an hi savawm ke hniak ni awm tak te reuh te mihring naupang maw naute ke hniak tur ang chi te hmuh zeuh chang chu ka nei thin. Mahse khatiang rinhlelhna kha ka nei chuang lo keimah maw hei a chutiang chi niang hei hmanlai kan pui leh kan puina lasi an tih ang chi maw khang te kha awm em chu ka ring lo a ih sadang hniak eng emaw mai mai ah ka ngai mai mai maw tiang te chu ka hmu zeuh thin hmuh chang ka nei. A nih leh khami sa chungchangah khan. Nakinah a tul chuan hriat chhuah te awm chuan kan sawi leh zel tho ang a, kan nichina tir lama ka inkawm tir lama ka rawn sawi zawh te sei em em mai hmuh kha an sawi tlat mai a, hlam dawn a sei khawi hmunah ngei hmuh a i hmuh dan vel kha kim chang deuh hlekin min hrilh thei a, a danglam em mai a. Kei hi thil hi. tam tak sawi lem lo hi ka nia maw kan nu bulah hi chuan ka sawi zeuh thin a midang thian te bulah pawh ka sawi nghal a ka nau te bulah hian ka sawi thin a chu chu ni mai a a mak ka tia chhan chu ka sawi duh na chhan pawh vai khat chauh te chu ni se a mit vai mai mai a pawh ngaih theih a a haw kha khaw thlen dawn hi nia maw zohmun khua thlen dawn hi nia vai khat kha ka hmu a ka mit vai nia ka tia kan hmuh kha. Zawh te chiah lek hi nia sei khawp mai a hlam dawn hi ni mai ka hma hian ta tangin kawngkhar ang chen hian a inhlat ila ih ka ke pen a chak deuh leh ka ai a chak dan kha kan inhlat dan kha a thui bik chuang lo ih a hnai bik chuang lo ka va hnaih thei chuang lo tiang chen khat kan inhlat reng a rang deuh ka um pawn rang deuh in a tlan ve a bo daih bawk a khawlai nge pen hman ka hre hman ngai lo thawm pawh nei tawh chuang lo kawng thlang kawng chhak ah tiang khan a awm a ka hmuh leh ta ta tang khan ka in ngaihtuah a ni hei chu thil dang a ni eng nge mawni chu ni hrim hrim e tih ih dan ngaihtuah ngai a ni ka ti hei kah hlum hian ka chak a ni ti mai ang eng sang nge nih reng reng te maw hriat chian kha chak a vawi li vawi nga vel chu niang a ka hmuh kha. A ta tang khan hei nge ka tiang ih khawn theih mai kha nia tui khur kan tih aw khawdai ah a ngai deuh vek a nia chu te chu ka hmuh na ih a chang phei chuanin hei enge rambuai nih vang sawn silai te kan thuk ru thin a maw khaw luh hma kan silai hi. Thim kan duh lo pawn thim nge nge ngai chi hianin ramah hian aw khang a ni a ani an inkah char char lai te kha lo ni thin a avang khanin kan han thawk ru leh thin a kan tung a thing kawrawng ah te a kha kei hi khawdai mai ah dah a lehlam pang ih nge ka tiang chhuah lampang ah te vah kan duh chang an va lak awlsam turin cover hma te ka va la leh nghal a tiang ang chi khanin ka ti a silai pakhat chauh nen en a chu. Remchang sela chu pathum te nei la kan duhna mual mual lama dah ila tha tur nia ka ti ang chi kha kan nia. Chu chu ka thil hmuh kha kha thil mak ve tak ka ti chu nia maw keimah hmuh ve ah chuanin man thei la ka chak khawp mai a kah hlum theih te ni se mahse hetia hei ding dawn ila a din mai chu ka ring chuang lo a ka hmuh atang khanin tihian a kal ve tho ta thui em em hi ni chuang lo a ni ngai lo. Hlam sawm hnih hlam sawm panga bawr vel thleng bak hi ka hmuh chin hi ni ngai lo a bo leh zel a maw bo tawp mai ni maw aw a bo tawp a len lam a len lam kha zawhte ang tiat aw zawh he zawhte pasal tih hi ni mai a sei zawng kha sei em em mai ni hemi a lu velah khan zawhte ang chiah chu ni tho sia aw zawhte ang kha ni vek mai a awm dan chu hei a rawng ang nge zawh zawhte buang kan tih ang che a thim lampang nih vang khan Tlemin a dum rawng deuh ti mai la maw zawhte hi ni mai ber a. Zawhte kha ne rawng buang zawhte buang kan tih ang chi rawng hi maw buang lampang kha. A va mak aw ke pahnih nei tho bawk sia maw. Ke pahnih nei tho. A nih chuan a lai chu va kual deuh deuh duh awm ve. A kual chuang lo a mak lutuk chu chu lawm hei vei khat chauh hmuh kha chu ni se tuna ka sawi ang khanin a mit vaia eng emaw thil hmuh ah pawh vei li vei nga Ai chuan tlem lo anga ka hmuh kha. Thil mak tak chu ni. Chu chu ni le midangin lo hmu ve ten awm ve em? An sawi lo an sawi lo. Kei ti mai ang mi bula va sawi la hepai ram vak min a daw heh. Ram sa rawn hawn zeuh zeuh a mi vak ngam lo se ti vang a sawi an tiang tih ka hlauh vang engmah ka sawi duh ngai lo a ti mai ang tiang ang te. Tin, ih khutah sanghal bengverh kan ti na maw? Khami mual chho ah khanin englo kar hmasang velah khanin thamte sakhi sakuh channa tur khan lo dawh a ni ka lo thlawh balu a chungte chu a lehpek ah khanin. Lo in kap ta palh a, a tham te dawh pa kha kap hlawm ta, a thian pan. A chumi a kar khatna a kar leh thawh leh ni ni maiin ka hria. Ih san hlut anga lai hi ka tia hei NLUP share hmun vel siamna tur khan ka ti ta maw kan awm laiin share pawh kha kum sawm thum vel chu ka phun ve tawh. A kha mahse a hman tla a dam lutuk a ka tia ka vat leh vek a maw tah chuanin ka han thu a ni ka chang ve a a sakhuh te an lo luh tan ka tia a thi pa thang te dawh ah aw a dawh na ngei ah chuan amah chu a thihna pawh chu kar hnih pawh tling lo deuh ka hria a kar hnihna a thih cham a thih ni vel ang ni niin ka hria a thih ni kha entir nan thawh leh ni ni ta se chu thawh leh ni ni chu kei pawh ka han chan na chu maw tho a a kar hnihna vel nih chu tah chuanin a thim tan chiah tih khanin bak thlawk ni awm tak khanin ka beng bulah hian ah a thla hian min zap tep khan ka hria ka phu zawk mai a chu bak chu a va thlawk thei em em ka ti heti lam hi ka hawi a bia bak rawn thlawk na lam kha tin ka hawi ka phu zawk a ka hawi na khan heti lam hian a rawn ti leh ngat a vawikhat ding lam pawh atang hian rang deuh khan a rawn ti leh nghal a e Khaih ang em a ni le chu chu le ka ti. Ka hawi le heti lam ta kha chuan a chhem khan min chhem ta maw? Ti ni awm tak khan in bak thlawk kha ni tawh lo tlat mai a. E hei hi nang hi lungawi chiah lo mai a ni le i thang ta dawh na ni sia thla hrang awm an tih awm tak tak ni lo maw ka tia ka ngaih kha tha lo maw. A thang te dawh tu lungawi vak lo aniang a ui deuh aniang a thang te. A thang te ui nge nia a thih dan chiang lo a nge maw nge aniang maw tiang te thleng khan ka ngaihtuahna kha ka nei a ni i thih dan kha tih luihna a thi emaw pawh a ni thei a tihpalh. pawh lo ni se sarthin nih vanga tiang thlahrang awm ve hrim hrim pawh ni thei a maw khang ah khan in ngaihtuahna kha min ka siam nasa mai khatia vawi vel min chhem tang khan a a tha lo tawp mai ka ti a ka chhuk thla hei keini hmatlang nu chuan makhang an ti mai ang hei zawng nel kan tih. Lichi kung ang chi ramhnuai awm teuh mai hi maw kak a tia aw thifem maw kan tih ang chi hi tiang ah hianin ania a dawhna chu maw a tha khawp mai a sang lem lo a a kak pawh hi tha tuk thut rem khawp mai thutna pawh kha tha deuhin lo siam vek a. Chu chu ka tawn chu nia bawk a a thlahrang lampang ang chiah chuan thlahrang nih chu ka ti chuang lo a kei chuan bak thlawk emaw chu ka ti a mahse bak thlawk kha a ni thei lo a bak thlawk te chu hei sa channa te pawh zanah sakuh kan chan then thim hnuah phei chuan thim dawn phei chuan tam khawp mai maw beng bulah ten sakuh kua kan chan ngat phei chuan bak nen hian inpawlh deuh reuh hian ni mai a. An tam duh khawp mai. Khan in khan danglam lutuk a maw? Tia hmun leh hmunah nangmah hi hnung lama rawn chhem ta ila. Ka ti ang chiah khan in rawn chhem ta mai sia. I savawm kah kha a lian hle mai kha thlalak kan en pawh khan. Pakhat, I savawm a chan chungchang ka sawi leh lawk ila. Khami Sakuh te kha kha i rawn sawi chhuak a, i sakuh chan tum te pawh hian sakuh hi chu i kap hnem viau emaw zan khatah hian le zan khatah hian engzat nge maw i kah chiah le i kap tam an ti riau mai a. An kap ve zauh zauh pasarih pariat ti te vawikhat kha chu ting hmunah zuk chang a, mahni pawh khan kan nau kan pute rawn leng a, ka sakuh kah tum kha in hriam ka min lo fiam vel a. Lo kal tawh su Saikap rem ang hi min ti a, fiamthu deuh hian maw hei nupui te chhungte lampang deuh vek kha ni ta 24 kha ka kap a. Zan khatah maw? E chu chuan sakuh chuan tlan bik an rawn nei ve thin nge? Enge a kua deuh vek an kua hi nia maw an kawpui hi nia an kap rem deuh vek chu niang ka awm lo hnuan ka u hian kap zeuh zeuh maw. Chu chu an kawpui atang chuan rawn chhuak a chun zawng a. Khami chawzawng haw leh lam chu mi lo kah. Chawzawng tur kha ka kap a, a haw leh tur kha. Sakuh hian lo mak khawp mai a, an kawngah hianin hnahthel pawh hi a zangthal zawng dah ila tia an kal tawh hnu hi maw. An rawn let lamah pawh hianin khami hnahthel kan dah kha an pal duh lo reng reng. Let leh hmak zel a, khatah khan kah an rem lutuk a maw. Hian a then phei chu hnahthel hnah te hi ka la teuh a tian zangthal zawng ka dah vek a. An rawn kalna turah khan tin khami hnah thil han thal zawng thal ka dah vek na chhung lamah khan kei ka thu zawk a an rawn kal zel a ih kah pakhat ka kap thlu a a dang ho kha an tlang ngam chuang lo maw tlan chhiat tum khami hnah thel an hmuh chiah khanin an let leh tho sia rawn haw leh ngei ngei ngai tho siin anmahni an kaw lamah maw khami haw chak tho si kha. Ha kah nawn char char theih ta ni. A remchang khawp mai a. A hnah hnah ro pangai pawh hi maw i an kawnga a ṭil sa te hi va khawih hlek la tiin a hmun te pawh kha inchi nga vel lek pawh sawn rawh. An rawn let lehlamah chuan an duh miah lo khalai zawn thlen khan an thal tawp mai a ni. An han fin zia hi maw tawsalain ka en lo ang eng nge eng ti zia nge ni a ti em em a rim an hriat thei ka ti a ka en zel a khami hnah thil an a kawng a awm sa maw a ro sa awm sa an mahni na duh tawk an pal tawh hnu kha ka sawn hret a a sawn chauh in a awm dan pangai ang thawn ka dah a a zawn thlen chu an duh chuang lo rara an hre lutuk ringawt. Thin mai sakuh lo. Sakuh thang awk vel zan hi chu a parawn tlak an awm lo an ti a dik pawh dik ang ka ring a ni. A ngaihnawm lo an lo fing em lo. Vawi khat chu chu hman kum rei ve deuh tawh. Tah chuanin thang sawmli pariat kan kam a, an tam khawp avang khan maw. Lungpui hnuaiah hian pahnih ka kap thlu a, vawi khat kah khan. A kaw karah khan chuan an tam sia ka kah khanin a mu va den fuh aniang chu a deng tlang aniang pahnih ka kap thlu a. Thang sawmli pariat kan kam a, nileng deuh tho kan kam a, kan awk teuh chu kan ti a. Thang sawmli pathum eh pariat kan kam a chuan ka nuriani fapa hi sarukhel leh thingfak eh thingtuai sei deuh hlek hlap theih turin. Tah hian lung chungah te i vai zawng pawn dal lo turin kan ti a maw kan thut tir a ni. Chuan ka nin silai in ka u nen chak leh thlang kan chang a, an rawn kal tak tak thang in pakhat hmanh a awk lo. An rawn kal tlang vek tho. A thang zawn kha maw an hneh lutuk. A bul an thlen pawn an let tawp a, an hel zel. Chuan tlan pah pawn. Sakuh chuan kawro luah a huho a chhungkaw rual tak anga an luah ang khan an lo hmang ve thin ni maw a kawro kan tih ang chi. Aw, hmang ve e, hmang ve teh reng mai. Chutah chuan a lal deuh bik leh a palian a nu lian deuh bik te an awm em? A chutiang ang chi hei. A ho deuh tu, a hotu deuh. Tiang ang chi han chhinchhiah tur chu chuan awm lo mahse lian te chuan han lian ve tho ta maw. An lo tam khawp a a rawng dang ang chi pawh an awm chuang lo tiang ang maw pangai vek chu an ni tho an tam a ni an tam na chuan e khumi zo kha thianga kaw khat ka hmuh pawh kha an zawng chhang khawp a ka zu kalpui a keimah te khan vawikhat ka chang a pasarih nge maw le aw ka kah a hlang reng a. Hong Kong pawh in thlen meuh pawh khan dar 11 te a ni thin a ram atangin kan va chang leh mawle mahni chauh chan hian chan sen chi ni lo maw a chhan chu an lo tam tak avang khanin kah lohna lamah khanin kal kual hneh lutuk a lai te pawh kha zan hnih zan hnih ka va riak a 21 ka kap a kuhsi kha. A hnih khat te pawh mi pakhat tan chuan maw rep pawh an phurh tham deuh tho a ni ve a, lo tam khawp mai. Kuhsi te hi chuan lian lem lo. Lian lo nain a pakhat kha kg khat leh kg engzat nge ni ve thei ang? A lian hi chu kg hnih leh chanve thleng pawh a awm ve tho. Kg hnih bawr vel pawh ni ta se la. 20 chuang kha chu kei 40 chuang kha ni tawh tho tho mai a. Sakuh sa te hi chu kei satui ka tih pawl tak a ni. Nia, sate nauah chuan maw sa hi tui ve a. Ani sakuh hi hei Mizo upa te hian an lo hre sual niin ka hria maw? Sakuh ser nghah kan tih te pawh hi a han en vang vang a, a lo a zuan pha si lo a, kuh khan a han kap a. A rawn tlak hun a nghak char char a te khan ti thin a kap chhuak thei ang hian an sawi ta. Tin, pasal tha deuh rauh te zingah ram pasal leh ram vak mite zingah pawh khati ang deuha kap chhuak thei ang a ngai hi an la awm ve tho a. Ngaihawm tak hian a va an va bawhchilhna lamah hian ni awm ang a, hei ui te pawh hian rawn kai vu ve thin a ni. Hetiang hian kai ve vu an hmul te khan rawn chhun ve vu a. Khatiang khan a kap ta ding a tih mai awm hian a awm ve a, hei hi enge i ngaihdan i hmuh chinah kap thei awmin i hmu em? I e, kei tam tak hre lo hianin a daw pawh min ti mai thei a, daw heh lutuk pawh min ti mai thei a. Mahse keimah anga hmu chiang an lo awm ve chuan tuna kan tawng tang hian maw ui hi chu a kap hneh khawp mai. A mit chungah zel hianin a bur chat zel mai nia maw hetia. Ih a kua ni loin a kaw chhungah chuanin i sawi ang deuh khanin hei an va sehna te pawh an hmuiah te maw an leiah te a awm ve tho a a bawr nasa tho a mahse ni chuang miah lo tia pawnah tlan chhuak an um hi an han um a lo tang a lo ding hi maw a kap chawt zel a kap lai hmu em vui khat tal chu ui chu an be leuh nghal mai a sakuina a va kah lai chu tia. A va lawr chu kan hmu lo na chu an bleu kha an mit ah hian tahan a tang mai hei chungah chuan mit ko ah chian a chungah hian maw chu chu a va in a va in nawr chhun a ni lo mi eh nawr chhun tur chuan maw an va bawh tawh chuan sakuh saw san hnip khawp a maw an sehhlum nghal mai sin ui hian maw an hneh lutuk an va bawh ngam tawh chin hi chu sakuh hian thi zel dam chhuak mang lo ka hriat chin nih chu ve ah chu chu ka hmu ve tlat tiang chu sakuh an va seh chat hma si khan a lo aw hemi a hmul kha aman ti thlun na kap ang an sawi a nia i ngai ve deuh tho ngai ve tho ka pawn tiang a chu kap lai chiah chu hmu chi aw tia a va kap chiah tia fiah taka va hmuh chu awm lo amaherawh chu hetia kan Ui nena kan um a, uina uina an va bawh ngam chin hi chu an thi ngei ngei bawk a, an sehhlum nghal vek a maw, an sai hnip khawp a, ui lo thinrim bawk nen maw, an hap nana hei a thlap vek mai a sakuh chu sa hnip a, khami hma ni si sakuh pawh la hliam miah lo, um pha tawh si maw, hei leh stool ang vel ang chi te, kawngkapui ang chi te aniang chu, tiang ah hi chuanin. Mak khawp mai. I tlangpa chhim lamah te sawn ui hmang nasa hi kan nia maw khimi khaw chhak ṭeu lamah te khian tiang khi a hmu zeuh zeuh chuan awm ve chu ka ring a keimah chauh chu ka nih ka ring lo. Nia tikhan sakuh chungchangah chuan hriat dan hi nia inang lo zeuh zeuh dawn a, kha i ngaihdanah pawh kap thei ang khan i ngai deuh a, ani pawh lo ni thei a lo. Nil chiah lo thei bawk a, kha kha chu a chiah chiah khan i va hmu bik tawh si lo va, a lamah kha chuan duh tawk phawt ila ih khatiang deuha sakuang deuha kaw nei chi ve tho saphu hi i hmelhriat thin em i zawng thin em engtin nge hei hi an chanchin te hi i lo hriat mial lo maw? Zawng thin ti mai la, hei zawng hian awm zeuh zeuh a, heng ho hi engtin nge zan dan tih vel hi eng emaw Va inkawmna leh eng emaw hian maw saphu zawng tih hei khawchhak lam kan unaute leh Manipur lampang te hi saphu zawng hian tam khawp mai a an han sawi a an sawi dan ang khanin ka chhui ve a ni vawikhat chu zingkarah ka ram bak a hei chu an sawi ang nih chuan khawi maw chhui ve teh ang ka ti a ka chhui a saphu hi lo mak khawp a hei an kal hianin. An hma lo ke hi maw hetin an thlep ta a ni heti an kal hian ti zawng an kal a hnung lam ke hi chu sakuh ke hniak ang a nia ih satel te nen pawh a inang vek hnung lam hi chu heti lam hi sakhi hniak ang chian hemi pahniha heti zawnga a va khawih chiah khan sakhi heti zawnga sakhi letling zawng chhui ang chiah kan ni mai saphu chhui hi a lo mak khawp mai maw sakhi letling zawng chhui kha ni mai. Chuan Ni ka in persan hlauh ni maw? Hetia va helai pahnih chiah va khawih vang khan sakhi hniak hi ang la tuk a maw? Heti zawng a va tan hian a mei hi a kang a, ka man tawh hnu ka chhuah chhin a ka kal tir a maw? A mei hi a inhrut miah lo, a ti kang vek tih hian kang hian a kal a maw? Saphu reng reng hian. Tin ih A kaw tharah hianin a awm hi chu eng emaw ei tur a tam vanga a khawvar hman kan tih ang chi maw a nih loh chuan kaw hluiah vek hian a sakhui saphu hi kei pawn ka man zauh zauh a a ni kum hmasa mi tih te maw a kum nga kum ruk hnu mi kaw hlui vek. Thar lo ka hlui lutuk ah zel hian an awm saphu reng reng hi a kaw thar an awm ngai lo. Tlat ve chu chu ni leh an lut tih kha hriat theih dan a awm em? Awm chu kan chhui avang lo chhui lo pawh ni ila a kaw hlui kha en ila a tho awm a ni saphu tho hi ih tuna kan tho pangai ang chi tho a thla tlem te sen deuh hlek sen eng kan ti dawn nge deuh a eng lampang saphu tho kha hran pan awm ve a ni pali nga hi a kaw sir han lo awm ve mai chuanin ih chu ka sawi ang deuh khan a hniak kha a luh a luh chhuahna kha en ila a hriat deuh reuh maw a tho awm chuan a sual mang lo tlangpuiin a sual lo ih tiang han a tho awm sela a kaw hlui kha. A sir hnaia a tam avangin helai velah pawh a riak thei tho a, mahse a inhnaih vang khan a tho kha a awm ve ta mai tin a ni. A tho awm chuanin a sual thei lo, laihsual hi a awm lo, a kua hi maw? A nih, lai dawn ta ila a kua kha a lo bir viau thei a, rawn chhuah hun ang kha nghah thiam theih dan a awm em? E, zanah ngai em aw kha chu. Saphu hi a mak khawp a, upain an sawi ang deuh hianin keimah pawh hian ka tawng tho a. An mu duh khawp mai maw saphu hi. Tihianin kan ti harh a, kan han lai hi kan ti harh a, zial te kan lo zuk vang hian kan zial rim te a hria. Zial rim hriat lo hi chuanin a mu a mu nghilh mai. Hei kan han lai hi a chung te chuan kan kher maw chemin ih amah zuk lak theihna turin tah pawh chuan lam nghilh tho a mu nghilh char char tho. Aw a chungah ten hei lei eng emaw rit pui pui tlak lo chuan a mu nghilh reng thei. A mak ka nia saphu hi. Saphu mut duh dan hi maw. I chu kan han ti harh ta ni. Zial rim te kan rim te hriat vang khan an le an ti harh lo lo chuanin saphu kuar atanga tlangpuiin lunghmun hi a awm lem lo maw lei tak tha vek hi nia. Vawi hnih vawi thum a inzial hi chuanin khu khu a thleng nghal mai a, a rang lutuk a maw a harh tawh hi chuanin a beidawn thlak kha kha ih heta tangin kawngkhar thleng vel a kal chuanin boruak awm ta lo nia amah a kaw hreuhna. A vu khanin a hnawh ve zel avang khan boruak amah lamah khan lut thei tawh lo a, khat atang khan a tawp nghal a, a mu nghilh nghal zel. Chutianga lo chuanin thuk deuh kha a hreuh ngam ta lo a ni, a chhan chu boruak a lut thei tawh lo maw, a tan khan hip tur kha a nei tawh lo a nih ber ka ring a, keimah rin danah. A nih leh hlet an nei ngai em? Kaw hlet hi chuan nei khat khawp mai chu kan ti harh ang chi te chu hei an va hreuh an va hreuh a nge maw hreuh chhuak ang chi maw te an awm a nih loh chuan kaw hlet an nei ngai lo saphu vel tih loh chu maw sazu te saphu hianin kaw hlet an neih hi ka ka hre lo reng a. An lo siam tawh an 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 kua an kaw hluia. Tlumpi vel lo awm tawh ang chi khan vat an ei leh. Tuna awmzia chu. An chaw an chaw siam nan a kua khan lo hreuh thluah mai. Saphu hian lo vak hla khawp a maw? I tin nge ka tiang a hla a hla lutuk in tiang a maw? Rangva mual mi pawh zem bawk ah khan ei zawng thei ti khawp chuan a hla a nia. Kan chhui te hian maw ni khat thak te chhui tur an awm. Mahse sa chhui ni vang khan kan kal chak lo a ramhnuai chuan ni khat thak an chhui pawh khanin chak deuh kal khan i chuang lo a kal pangai a kal khan i lo maw chhui helai helai te zawn pah zel amah pawh kha kual a tikhan i awmzia chu Tuna am veng hian a kaw hreuhna hlui kha kawnga kuruk vel a lo nei ni. Chuanin zem bawk a tiang chu nei ta a hre ta. Hetah Chamaria nei ta. Kha kha Chamaria tuna sapu kha awm ta se thla thar a chumi hunah chuan tah hian eitur awm tih kha a hria. A rawn a rawn zawng a helai kua kha maw helai kua zawngah khan kaw hlui zelah khan zan khat zel a riak. A ei tur zan hnih daih tur awm lo zan hnih riak mai a i amah kan va zawt lem lo na chu ka sawi dan emaw chu a tam dan a zirin tumpi ei tur a ngah dan a zir khan a riak rei mai a kaw khatah pawh khan khami zawh chuan kaw hlui zel kha a kaw thar hreuh hi chu i enge ka ti ang a eizawnna va hreuh tho chu nia hei terpilu kan tih ang chi engemaw velah khan a hreuh ta. Kha kha a siamna a eitur zawnna nakinah a zawnna tur a siamna a ni deuh berin ka ring a maw aw ka ti ang chu a siam a siam niin ka hria keimah keimah rin danah maw kaw tharin awm ngai lo a va thar ve tin leih chawt chi ni lo a awm lo hrim hrim kaw thara a hreuh lai mek kan hmu te ni lo ni tiang ni lo chuanin a theih loh ih an awm ngai lo a ni leh a lei a lei a leih tur khan hau tak viau in ka ring a a hau tak viau in ka ring a chuti nih chuan a ur in ur te ila eng nge a an ang. A ur hneh chuan ni ve tho mahse an thi a chhungah an rawn chhuak chuang lo aw leih tho ngai buara te hi maw kan keng ta a rem khawp mai a tikhanin hei tuna chu kan va ti harh ang chi te chu buara hi kan ak thin a hakhanin kan ur ta maw kan ur hlum mai mahse an thi mai leih tho tho ngai a rawn let lo sazu ang chi ten maw hei va ur a rawn chhuah tum urna bula thi mai ang chi tiang te khan an awm ve lo a hmunah han thi tap mak hle mai ze mak deuh mai an ni chu a tang hlum tap a hmunah hian tang hlum tap tlangpuiin maw tiang hi aw hei saphuah hianin Mi dang dang pawh an hre tho ang a, thing saphu hian awm ve leh ta maw? Thing saphu te an lo mak khawp a, mau te pawh an duh tawk an lawn thei ve maw? I thing kawrawng an awm ve bawk a ni hi. Chu ka sawi ang bawk chuanin entir nan an awmna thing kawrawng kha an vengah thing kawrawng awm ta se i kumin a awmna ang chi zebawka an awm ta se a kawrawng kha. Khami kawrawng te te kha manna ngai hianin vawi thum vawi li te pawh man theih khami kawrawngah khan i thla hnih hnu emaw thla thum hnu emaw en la a dang khan anmahni kawrawng kha maw hei zawng pawh hi an riahna ngai chu hei kum tinin an riah mai hi maw kan han kap nih pawn kar hnih khat bak an rial lo a rawn luah leh mai a riahna ngai loh hian an riak rei peih lo a niang chu ka ti mai a. Anmahni inpui ah neih maw mihring ang deuhin ka ring a, saphu pawh hi mak khawp mai thing kawrawng ah an awm na ngai hi chu khutah kan nau pakhat phei chu hmun khat hi a hria pali ka man tawh timi kha aw. Tumah ka hrilh duh lo e ti. A nih heti tak mai a, an rawn zawng a, a to mai ve hi ama tawk a, enge a chhan nia eng tan nge an hman nia i rin an sawi ve deuh em a zawngtu khawchhak lam unau te hian. Keini hi kan hralh ve chhunah hianin khawchhak lampang hian an lei vak lo a, keini lampang hi chu khuphai lampang maw a khuan nia a la pawh hi keimahni Mizo pui tho be pe chhawng leh tu maw ho bulah hian kan pe ta khawchhak lampang ah chuanin Hman kuma kan thianpa ka zawh kha chuanin khimi ah nge China ah khianin a chho a ti mai maw hei hi a niang chu Burma te chuanin eng nge saphaw kawr chu eng tan nge niang Burma pawn an hralh tho a maw ve a aw englo englo te kha saram te pawh kha. Kan thianpa kha chuan a zawng nasa kha kan awmpui kum thum vel kha kan bula khan a awm a, khang te pawh kha a lo mak khawp mai, a kawr te pawh hi an ha an ha a ka hmu ti China ramah chuan maw Sahram vun a siam kawr vun a siam a tha lutuk a kha kha vawt hi lo ngam a maw Sahram vun hi a lo mak zia chu hei a tha chi leh tha lo chi awm kan tih kha in hre ve tawh tho ang a midang sawina pawh a dum leh a var. Tih kha ni mai maw? Tin, tuiah hian maw rei deuh pawh chiah mah la, la chhuak la a huh chuang lo. Eh, a mak ve. Huh a pawm lo ni maw? Chuvang chuan tui an tuiah hei eng nge sangha man an luh char char theihna kha an taksa chhung khanin vawt a lut thei lo a nih ka ring a maw? A zawp ve lo tlat a. Aw, a huh kha a huh tlat lo a. China hian a sipai tha te, hetiang lawng sipai lampang thuam nan hian a hmang em ti vek mai a tam. A chhan chu nge vur ramah te tha dawn em alawm. Sipai tha ho ha atana hianin tiang atana hianin a sipai sipisial ho hman atana hian khawvawt kar chet tlat tir thlakna hian khawlum khawvawt han do hneh nan a tha viau te pawh chu a ni ang a. En en kei en chin hrim hrim ka duh vang tuna ka sawi kha keimah mit hmu nge nih chu tui han chiah ila maw a hriat mai ti khan a tha chi phei chu huh lo tawp. Ani sahram a pa serh hi hralh theih tih te kha awm ve leh tlat te ka khang kha chanchin te kha nei deuh lo maw. Kei ka zawh ve na bawk tuna chu kan thianpa chu ka zawt a hei hi a pasal hi eng atan nge that hmeichhia mipa na hian a tha te maw hei hi a zah maw rawng ah mi ngai lem lo sela hemi hi a sawi ve lawm ani khan leh a that dan hi keiman ka hria lawm a ti mai maw a sawi vek duh lo a sa ringawt pawh hi Eh, tha tak khi ni ti maw? Champhaia kan veng a mi pawh lui kal ching a nia, a serh a til kha a serh hi a ei a, a than te a mi kan ei chhin te ang a ti a, tlem te kha ei chhin a, ka mu lo reng reng a ti. Chu. Tisa chakna khanin khami a rawn thawh chinah khan maw? A nih leh kha kan hriat chhuah ang han inzawk leh zel ila in mil leh mil lo lam kha thlu lem lo ila khumi Awbun hmunah khan a forest ho nin ka hria chung chuan forest ho khan nin ka hria dik em aw sakei awm zat hre tura an zu tirh tum che kha awmin ka hria a dik em ni ta sila enge i zuk hmuh chhuah dan tih leh khawpawn hi hei Mizo thawnthu ah te kan lo hmu a Mizo rilru ah hian tlak natna tak hi a nei a a lian khawp mai upa upa deuh ho te khan an lo sawi nasa Mizo history ah pawh kan hmu a khawpawn hi khawiah nge awm tih te i zuk kal ah i zuk kal khan eng nge i zuk hmuh chhuah dan i zuk tawn tih te kha min hrilh thei em? Nia a ka hriat ang ka sawi ve mai ang a maw ka ai hria pawh an awm ang a ve tho a te te tang kan awmna ram a ni lem lo a mahse vak ve nasa kan nih vang hian kim hei thlawh hman neih dawn pawn khawilai ram nge tha dawn te min zawt tu chu A ram nei te zawk pawhin min zawt zawk ve a kei hi. Hman kum khanin chu forest lampang atang khanin Mizorama sakei awm zat hi hriat an chak a. Tah chuanin an rawn thleng a BC ah. Kan BC te khanin tuang mai aw inkhua mi tlema ram mi pasal tha deuh kan va duh ve. Hlawh neiin an ti ta. Mahse an nih khan BC zawk an hlawh kan peng che. hlawh chu chutiang zat chu ni se an ti a, kalpui hram te te tlawm ngai nang an ti ta. Ka peih lo viau na chu tiang a eng emaw leh vel hi kei ka thiam lo zawng nia bakah ka zak maw hei nuam ka ti lo zawng nia ka duh vak lo a mahse tlawm ngai hram rawh an ti a kan VC te khan kel te khan talh sak a rawn kal te kha pali niin ka hria. Khu kawr thah tu nge aw chu pawh chuan hming ka theihnghilh tawh la dam ang dam pawh chungte chu net gypsy in a lo kal a silai tha zet mai hi manager tha deuh mai han rawn keng a hei hi hmang dawn nia silai ken ngai lo an tia a keini silai chu ken tlak a ni chuang lo maw ut silai pang hem kha a ni mai a kan chhuak a. Mi tinghmun lamah khawn engmaw thleng an zuk kal a, a thui tak tak an ni kha chuan motor nen bak kha chu ramhnuai lut chi kha an ni lo va, a khawbawn tak chu kan zuk kal lo a ni. Chuanin an ni rawn kal hma pawh hian hei hriat chin tawk chu kan nei ve tho ta hei ram vak mi chuan sakei awm leh awm lo chu maw ram chhunga sakei awm em tin min zawt pawh ni se kan hre ve tho a. Heng kan la chhuak a kan rawn let leh a lehlamah Mauchar lamah khami khawbawn tlang lamah khan kan han kal a tah chuan engmah kan hmu chuang lo chumi lo zawk chu anmahni tel lo hnuah ka kal na zawk maw ih khawbawn lampang a zawk a chu a khawbawn tak saw ka va thleng lo a keipawh. Aw chu ngaw rawh lawk khawiah nge awm kha khawbawn tak kha. Ih. Sawmi Cachar kan ti mai a, Cachar ram Silchar, Silchar saw lang vek tawh. Silchar hnaih tawh a maw? Khuban ram saw chu Mizo hianin kan ramah hian kan en ah kan ram kan ti ngam chiah lo nge mawni aw te ka ti a maw hei kan upa ho ina an sawi danah te hian saw sawi neuh neuh awm a maw ka char ram tih hi a ni deuhin ka hria tunah tak hian engtin nge ni zel khawbawn ram saw a tha khawp mai ama khawbawn ram va thlen hma heng lai aaa ngeu te saw a a pui thei lawm thing lian tha tak tak. Ding thler fur mai maw thingrai te pawh hi tam khawp a ram thingrai maw ram a awm te sakai erawh chu chu tuna min zawt ang deuh chuanin khami tumah khan 11 sakai hi keipui hi kan nei ti nia ih Mizoram pumah maw pahnih hi kan ta a ni lo a pakua hi kan ta a nia. Tripura leh Mizoram ah hian pakhat a inkar tawn a maw Manipur leh Mizoram a pakhat kha kha chu hniak pawh ka hmuh ka tih kha maw kha kha chu lian khawp mai a sawmi bucket te sen nen sawn a hniak a intiah chiang a a chhin lampang nen sawn a lian ka hmu lian sakei te hi chuan hniak hi lian ve hrim hrim a mahni tak hi. Kah tura ka hmuh lem hi a awm lo a, kan hmuh ve chhun pawh zawng ral te hi ni tawh mai maw, hmuh tum mah ila hmuh theih tak tak hian an inlar duh lo aniang, thu thar deuh deuh hmuh pawn ka hmu ngai lo. Keipui tak te hi chu an lo inthup thiam an ti em mai a. Aw vawikhat saza seh kha e hlauhawm khawp mai a rum nasa lutuk kha. Saza sa kha lo ei niang chu khami kha a ka bul mai a ka ke bul mai a hram ni awm tak ten ka hria khan inhnaih viau niang kei pawh khanin a han hlauh lo chi kha ni tawh lo min rawn bawh mai tur khan ka ring a maw tawh a mahse kan lo inhnaih lutuk lem lo a inhnaih lutuk lo tih lai hlat lutuk chu kan ni chuang lo a duh chuan min bawh phar deuh reng ang a ni ril tram lo ei maw a sa huam hauh sa seh sa ui lutuk kha maw khan lang chu. Chumi khaw pawnah chuan i va thleng ta lo deuh chu ni ta. Thleng lo. Chuan sakei hnu te chu engzat maw i va hmuh? Eh tah chuanin sakei hnu chu tianga chiar tur chu chu a awm nual a maw mahse heta han a hran a ni heta an hran a ni tih ang chiah an chhiar tur khan chhiar har a ni sakei hi an lo tam a. An hnu in hleih dan a zir te khan hriat theih dan khatiang chi kha chuanin pathum anga chhiarin chhan chu khami tih ang chi kha eng emaw mual khatah kal ila a lo awm leh tho a kawr te zawh ila a intiah chiah ang chi kha. Hmawlh te ten ka teh em. Khatiang chi kha a awm a, sakei sawn tam a maw ve a, sawlai saw i englo sairal te pawh a awm em tia sairal hnu hi chu kei ka a lian bik nge lian bik lo chu ka hre lo a, dawn a hei hi sairal hnu ni ang tia va hriat. Hre thei kan nih lo chuan maw Sairal te pawh awm ve an tia Sairal te chu a dum bik an tia maw an sawi danah a hmu ho hian ka va hmu pha lo a amahni tak hi chu kan hmu lo a a hnu thar hi chu eh kawr te hi zawh ila a hlui leh thar sakei sakei reng chu. A hnu hlui pauh leh a hlauhawm em tih. An sawi thin a sa dang nena in an lohna chu a hnu ringawt pawhin thinlung a khawih bik em tih thin ni maw? E teh reng mai a. Ka hmuh khanin kei pawh a hnu ka hmuh khan phivawk khi lo ei zo chiah a. Ka hmu a ruah hi tla ser ser a. A lei rah hei rampui ngaw hnuaia a rah hi khuar mai zel a maw hei. A ke zung tang hi ke zungpui tih tih tur hian a khuar vek a chuan a bial hian a hniak ka hmuh ringawt pawn ah hei chu a zo rual chu ni lo e ka ti nghal mai rilru te maw amaherawh chu le intawng thut eng emaw a insawn duh bik lo leh eng emaw nih chuan kah lo theih loh anih chuan kan kah chu ngai tho ang a tiang te nih loh hi chuanin. Keimah ah chuanin inti pasal thatna chiah ka ngai lo. Sakei hmaah chuanin inti huai vak chi ni lo ang. Ni an chak em an chuan a rang bawk sia maw? An chak dan hi a mak em alawm. Ui te pawh hi hei eng nge ṭe hman lo maw? A bleuh hman miah lo hianin thlam chhuat ah ten a thi nghal eh hei thlam kawn char ah ten maw a thi nghal mai nia a ti zo zo der an khawi vel ho pawh ui a han theh lut hi an lo hneh sawh em mai mai beng mai pawn maw.